Covela movie te la tu tiang film sang Netflix mo Amazon Prime in share ka tiang zong siam tu te ma khan thu soya atu soi kha I pakhata chuan atran na chuan pathian in Covela siama ati chumi Covela siama chuan mishing te hi a en kol turin min ta ati he kan Covela a resource zong te chunga hian thu nei turin min ta ati chuan amaro chu kan en kul dan hi en ro atia chuan Ukraine na in do na te soya Africa ram sang buai na te soya chuan China buai na te China le India ram border kan in ti buai na te buai na Khovel tam tak te le sik le sa in hak lam dang lam na satlu tu wanga Khovel kan buai na te hi soya ta chuan thu tha kha soi chak ta mai ni ka ngai tua Hindu pa ni sia a thu soi chu pulpit ni ta se pathian thu awang don ve ti ang khang ka rilwa ang ta ni ta chuan ka ngai to na ti thui ta lu tuk ta he hun kan hun serte kan hun tuna te ko hun tianga pathian ta na kan hun ser thiang hun tu heng tianga te hian khaya thu tha ni si nial do na I chu climate change ti te soi so kan soi zo lo climate change ti te ka tiang ta soi chawa sikle sa kan ti ka te khua Bombay ko pui kan ti bol ro sia te pui kan ti pal sia te thil tha ka soi chap mai ni ta chuan ka ngai tua ta adin na so pulpit ni se angai thatu te hi Hindu pa ni ani ti kan lo meng ti ka ril ro he la omai ta chuan reverend chin moya adam la ya tu sei pakha cross thu hi kan ba han soi claim ta ve ti na ril ro hi e ma hian ram na so ka a thu soya khan a tha ni thu tha chu bang chuan ka ril ro ma chuan tu ma ka dem na ni chuang lawin pathian thu anga kan hriat thu tha amai ro chu han nial do na nial han pai thak tur om si lo amai ro chu kan nun chom si lo ni kan soi na sa hian ka sia tu ma ka dem chong lo ke ma po ka thiam na tam tak kan nei tho amai ro chu hemi pulpit ange pa he tenga kan sia thiang hin chok ni lo chuming khom na te mo engkim kan kom na hian thu tha ma se thut tak ni si lo hi kan buai pui na sa le khabu siam ta tam tak te hi pulpit atang thian an soi ni te hian ka sia ka trong sual pan za pathian ni ngai dam se ka du tho wang zo ka soi ka ni ya ta chuan ngai tu na de thui tu ka ni Khovel hun mor te kan oma ke ni te phei chu nam dang ring lo tu te zinga kan oma ni ta chuan ring lo tu te zinga chuan he cross thu hi an ni tan chuan a tha ka ni amai ro chuan ke ni tan chuan thil ti the na ni kan thil ti the na chun hi engzat nge kan soi thin kan fa te bula hen kan soi na sai ti te ril ro hen ngai to chumi atanga zanina hian cross thu hi oi te chawin soi ka tua ta chuan thu shet tu when a hian cross thu kha a shet tu liwa lawin witness tu kan ni ngai ni tir ko te thil ti kum kha chang le ta chuan nima se la tharau thiang him chu tharau thiang him ti lai ka underline nima se la tharau thiang him chu in chung a lo thlen huna thil ti theina in na neyang ti chuan Jerusalem khua te Judai le Samari ram khutina te kol kin theng point ka thu se tu in ni ang ti ni hela li so wana kal ma a thu so ni a thu se tu kan ni hi ngai ni chu thu chu khovel hen thu tam tak om ni thu ringot hi pathian hen words mo love song at it's only words and words are all I have ti ni mo thu hi pathian thu ringot di lo po thu hi powerful ni chuan
i sana lom te chuan sana a tuna te po thom no te po niang i alem chu alem chuan atak tam tak copy ve ni ta chuan khovela hen sa kho sang sang hen thu tam tak kan nei ve thua amai lo chu he thu tak tan he kan thu tak he pathian thu tang hian thil tam tak a copy nge a first copy ang ve te mo a second copy ang te in ang om de chau sia ti nan question te the ni chu wang chuan voin ni hen kan din nge anga ya kan thu hriat ta hen kan hriat chian anga ya chu te lo chu swami tu soi te hangai thaila kan peng ber hi phayo alo thave thu me ya an soi thiam jok se ka zoom me anga ti hian kan kalang ti ka thawa chung lali so hen khovel hun to pa soi hun a khan thu hriat tu der ho han local khom don an tam takan don ani ti chu tiang hun chu keni ko hen kan tong me ka chu tiang angkara chuan nget taka kan din hen tu hen cross thu hi when ya hian soi hi a poimo hian ka sia chuna ko kan he pa te nu le pa te ngau te en kol mek te khatiang tam tak kan ma chu tiang ang tan phe cha a poimo le zual hian ka sia chu cross thu hi a shil mol me la ti hi ka han cha thar le bok cheu ni chuan thu chu Timothea bungli chang hi a chuan eng tik lai puin soi ro a huna te po hun lawa te po soi ro ti he pathian thu hi soi hun tur om lo helai ka din chaw soi tur kan ni lo a huna te a hun lawa te po soi ma Timothy bungli chang hi a chuan thu chu sil ro a huna te a hun lawa te po pe zen ro do thei ta ka zir ti chungin an thiam lo hriat ti la zir la fui ro hey tunai chu apologetics tampang rinna chantu lampang hi ka boy puina sa jan YouTube ateng ke en sa YouTube ke en sa ta ba hian YouTube shorts a hian hey muslim ho tam tak hian nge in pial na te ka kan hu china in no mu ve to nge ka shalawa ai hey tam tak chon muslim ho pan dingan quran ni an oma chon christian ho kong lai mi kal khan chau thin ni engkin nge i soi pathian ni ti thria ti den zo ta chang thei lo tam tak ki mun thin zeng lal i suam ma an troi khan sual chung ngai tam an ti dam na sual ngai dam the chu pathian chau omani khang teng ta ka han sia se han soi se muslim patan kha chuan chan na tu dang le har lu to chuan ka han ngai to hian hetiang muslim hoin an rin na an defend na hi ka ngai to na ha tha ko mi ka tia muhammad an ne ya la li so hi an quran a om ve to box si khata khan pakhat a thazo muslim tam tak hi quran chiara piang tharan om tak nei ni chan chula li so ro pui je quran hen lo um tel ve ma chu li ka hi nge han te khin na han soi don tai la entirnan puara mai me chazok lo ni se ku henry lo me chazok ni se puara ma ka soi me chazok tum la har sa don ni chu tiang do lek chu muslim ho hian an problem ve ni prophet muhammad ta la li soi ro pui pe tan tuma a ha kha ka ni khát tiền với khát cái này tổ hiền tú nằm phun đã hiền anh rin này anh defend chẳng ai anh ông quy cái gì ngã thế anh chung qua thế anh phát cái gì ngã thế hiền defend thì ngay hiền cái gì cross to chú thì all sắm tất cả này là lý xuân anh xuân thế pura cross ati na nít athia ni thum ni a thole na kha cross thu chu ni mai am hai ro chu bible zong sami na tum chu thu la li suwa hen bible zong fo khom tu la li suwa ni chu cross thu chu
enge aro pui hian an soi don tai la cross tua chan dam na ka di na ke mafia dan em chu ai gupta rama Mosia in Israel mi te ashwai chua don khan ashwai chua don ni ma khan kalhen kut omani kalhen kut masak ta omani chuta chuan beram antala an beram kha a thi kha an kong ka chunga an ta meni tro chumi zan chuan amizo trong takin engel nge angel of death kha ai gupta chunga rong kala ta chuan han ngai to chen ula khami zan khalom ni se hilai kong ka chunga hian thisen khatta tila chuan kha angel of death khan min kal khum mei donan akal kan mei donani aron honganga achunga mi the Israel mi tak takan ni em tiron en tolo chu tiang deuh chuan lal i suan min chan dam na hi kap ma hian i suwa ding to a pathian khan aron en khan lal nun ki ma miswal mu tolowin afapa lal i suwa zo kha mi tak ni chu lal i suwa thi na min chan dam na ini aro pui lut tuka aro pui je hi ka mi zo trong thiam na soi thiam to lo ka sap trong thiam bo soi to thiam ma se chu mi lai kal hlen kut example chana soi fi hian ka share ka ai o lal ma ding atia ka chuan voini a hian ali so Krista ka rinawang hian hem ni sing swal tak mo ngai to na te po bol lo tak swal tak nei chini pathian hen mi ro nen hian lal nun ki ma swal kham lo afapa min am tak min tro ta chuan entir nan ke po fapa ta ka lo nei ta pu henry hi mi swal da lo nei ta se ma se zu mu pian khan Ezra ka fapa mel ka mu tak nei la ka mu swal thei don tak lo min chu mi sing level a on ta ni chu thu ni cross thu chu I Rome bung ruk na le bung riat na hi a soi pi em inga sia a ka han chiar chuang lokang sual thi sana Kristanun enge kan soi ta kang le khungaina chu apun le zual nan sualin kan donem ni nai lo ve ke ni sual ko ma thi to sualin engtin nge kan la nun thi chawang ke ni zinga Krista I suwa baptisma changa piang te chu thina baptism kan ti in shalawen ni chu wangin thina baptisma kan chanin an he na phum vein kan paro puina in mi thi zinga ta Krista kai tho ang khan ke ni po nun na tharin kan thinan a thina an puya ama nen kan in zom to si chuan a tholen an pui poin kan in zom bokang hei hi shia ila kan mi hring hlui chu a hnena khen vein ve ta hei hi shia ila kan mi hring hlui chu a hnena khen vein ve ta sual pu taksa chu ti porala theinan tuna china sual boya kan lo na turin tu po hito chu sualaka a chuak to sia tin Kristan hena kan thi ve to chuan a hnena kan nung ve bokang ti kan ring ani ini chu wangin he ta chang som padina chuan chu wangin in taksa du zong in zom na turin in taksa thi thea chuan sual na in rorel su se in taksa peng te po fel lo na siam shetan sual na hena pe phal exu amai ro chu mi thi zinga ta nung le angin pathian hena in pe ula in taksa peng te po chu fel na siam shetan pathian hena pe phal zo hu sual na in chunga thu an nei don to silo dan ro rel na dan ro rela in ni lova khungai na ro rela in zo kani
dan ro rel na a kan ni lo khongai a ro rel na kan ni chuan cross lali swan afapa min chandam na tura aron pe khi dan anga ron kalani lawa ta chuan NTM na pakhat hi ku Henrya min ti nervous tak ku Henry the video la kan khongai takin min lo excuse bak ni